tuần rồi hiền HL bek moi be me mar music video thar kan thir ho dona he channel tom tak mai lian lo tak mai he tianga da te an phal hi kalom hle mai he channel ngai hlu em tu hi ni he subscriber te pon kanin ngai hlut sak tona tam theng ber te like comment share te kha lo pek sak turin kan ngen tak me me chuwa kan tang tlang zelanga pathian thu chau ni lo te tiang chi te po hi chu tur nei no mani chuan he channel a hianin kanin puiton zel theni ti kha kan ron sei ma sadua tuna hian pubi ema music video thar chu ilo thirin ilo ngai thlang ule Ring nun mang